Centenary Times Square chei mawi tawh khawp mai hei high mast ah hian a chei mawina an dah thlak tumin an down mek a ni. Le hei hnatlang mup mup reng a ni high mast hi chei an tum a sawlai tower te chu chei mawi tawh khawp mai. Tlangval ms dawng zual a lawn sang khawp mai khi khi thing lawn thei kan neih khawtlang aia thing lawn thei kan nei chhun a ni e zanin atan chuan kan lawn sang zel ngam ang em aw beisei chu sang vak lo a ni. Rawn thli teh coffee emaw lo in teh ang e han lawn sang rawh khai lan i duh chuan lawn mai rawh rin tluang hei kan kan live mai thei a nia video kan ti mek a ni hi. U Rintluanga'n silai a ak ve ania ropui lo khawp ang khu chu a ram vahpui ni ka hlau. Hei kawn chei mek a ni a Centenary Times Square ah kan awm mek a hei Pu Gospel a te Pu RC a te Dawngzuala aw pui Pu Puithanga tlangval nge pu tih tur hi hriat a har duh khawp mai tiang hi PT Puithanga te an ni e. Umm pua puia en nasa khawp mai. Times square sana pui pawh dar kua a rawn inkhawng ta a hei hnatlang an la bei mup mup a ni. Centenary tower leh waiting shed lal te hriat reng na te high mast te hei mi thahnem ngai te an rawn thawh khawm hmangin kan rawn hruaitu ten an chei mek a ni tunah hian high mast chei hna an thawk mek a hu pu gospel a te. Varsia te khi tlangval dawng zuala khi lawn rei tawh khawp mai hah tawh ngawt ang umm pu a puia saw inhalum a saw chu a beih rei hmel e umm. Umm kan la tlang mup mup reng a nia. Ka battery low lutuk a lo share live tur a nia tah hian. Sanghnih 25 Christmas inbuatsaih nan hei kawn chei lam thahnem ngai ten ah committee te dinin sum thawh theihna te an buatsaih a qr code te leh g pay number te rawn tar lan ah pawisa thahnem tak mi thahnem ngai te rawn thawh khawm hmangin chei mawina lei fel a ni a hei tunah hian hnatlang an nei mek a ni hei pi zoe an hotu nu pawh tang nasa khawp mai hei pu gospel a te pu rc a te ho an hah tawh khawp mai hnatlan mek a ni e. December ni 17 2025 zan a ni a hei kawn chei committee te leh mi tlawmngai te centenary times square ah an hnatlang mek a ni hei high mass khawliana high mass chei hna an thawk mek a tin a chei mawi nan han khai dawn a hei an lawn mek a ni umm ngaihdan a tam pawm dan a tam engtin nge a nalh ber ang tih kha sawi ho na nei mek a ni. Umm khi lam pawh inchung lam atang khian khai mawi an rawn nei thla dawn bawk a ni. Hei mi thahnem ngai te leh khawchhung mawina duhtu te sum thawh khawm hmangin Aizawl lama an hruaitu ten a cheina tur an rawn thawn chho a hei zanin hi zan hnih hnatlan a ni a vawiin chhun ni 17 December chhun lamah pawh nileng hnatlang pawl an awm bawk a ni tian an hnatlan lai thlalak te rawn ti lang anga nakinah a zawh hunah. Kan chei final thlalak te pawh video rawn dah zel kan tum dawn a ni. A mawi dawn khawp mai. Khi khi tah hian han zial se chu helai velah hian. Pakhat tlawm tawp tih sela chu zui zui tur a nia. Aw centenary times square kawn chei en ang aw umm centenary tower a ni a saw saw hei high mass a ni centenary tower ah sawn sana pui pathum pu h cup thiang a hriat reng nana fapa doctor h lianzela'n a rawn sponsor a chuan chhak lama vcp lo ni tawh te ni a hma lam hi chu centenary hawngtu te eh Zopu Zoramthanga tih te leh hawn ni te a ni a thlang lamah hian friends ram kal te eh hming kan ziak bawk a ni chei mawi khawp mai hei hi khawlian times square a ni e hei christmas ur lawk zan a ni a mihring pawh hi kan tam mem mem khawp mai. Khawlian lal te hriat rengna waiting shed kawtah kan awm mek a hei hi mi thahnem ngai te rawn thawh khawm hmanga chei a ni a inchei mawi khawp mai hei hi khawlian centenary sanghnih 23 a khawlian lal lo ni tawh te puala khawtlang ina waiting shed kan sak a ni a. A design te a in te leh ahh a location vel te hi a rem in a nalh em em a ni an la kual vel ila. Tihian khawlian lal te hi an thlalak hi kan dah a hei inchhiar thei em aw. Lalhleia leh Zakaia Lalmanga tih te Vanhnuailiana tih te hei thla te an lakpui a kan lawm viau a ni heng hi thahnem ngai te an hma la in a committee an din a. Qr code te leh gpay number te group ah an post a tichuan thahnem ngai tam takin sum leh pai thahnem tak an rawn thawh khawm hmang a helai hmun hi chei a ni e hei hma atang hian. Tuivai express youtube channel atangin an rawn ti lang a ni hei ti hian khaw chhung lam hi thlir ila hei mimal in pawn chei nasa khawp mai a tuna thlang zawk saw E F C I biakin kha a ni a chuan a chhak zawk khi presbyterian sunday school hall a ni a. An chei nalh khawp mai. Hei bcm biakin khawlian a ni a inchei nasa ang reng a chuan a chhak lamah hian committee room te lang pha lo va. Bcm biakin chei dan chu tiang hi a ni e hei hi I_C_I biakin a ni a inchei mawi ngang mai hei a hma lam atang hian lak hi rem chiah lo a thlang kawngpui centenary waiting shed lal te hriat reng na in bul atanga lak a ni hei lai chhoh pawh hi inchei mawi khawp mai. Hei hi lal te hriat reng na in kha a ni e.